mitin hian du dan le tha ti dan ngai dan mawi ti dan te kan nei veka chuan voinia pawh hian thlam patlingin a du dan taka sak dang dai deuh mai kan en ho dawn ani an du dang dai khopa ni hian thingkunga thlam hi sawa mai hei kan hmuang hian sangwa mai te kon lon chho na tur a siam anga ani hi chu dang dai ve hrim hrim a mi ti lo dana thil ti hi nuam ti chi hi ni ve a sak zo hun nga lel om khop mai aren thiar chho poi ho takin arin oma ama yen tian sangau ngau maya anuam viau tura ngai langin chol te pawh kan la chol ve dawn ani ya la nok thaka me lo poila thian lo thlam saki tool box sia teng te chu ni kaputen thlam lo pe to nuam khop mai he en kim mai kan suk thir vai nuam ngay mai he hero le tuk ver po om cha ya lawanya he file chin file turanga tuk ai nào pun nuam mati thala la me chen lai chau na nia chau ni nuam ngay mày kan office tu wina bang ta kan ping ta ni chen so lai so nia lai tap om na tur nia chen he lama hian ti san divan samut na tur nia tian he ti hian bang thlang lampang hi kan le ping zo ta lo ni ti khan chen he ti hian kan chua ka nga lai tang hian so ti son nia ti hian prosum mun te pawh kan siam zo ta ani ti hian lai kan lo kong china hian kala lama hian ti hian kala thlam ku ti kwan cũng là kan lo ve tu ran hi atang hian thlam